Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu i thu ngaihthlak tur thlang fimkhur la tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi tukinah hian Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh dawn nia. A hmasain thuhriltute bung khat chang 18 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Finna a nasat poh leh buaina a tam a, hriatna a pun poh leh manganna a pung. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tunlai chu harsatna a tam hle mai. Taksa bawrhsawmna te, tisa retheihna te, zu leh ruihhlo avanga chhungkaw rumna te, kawppuite ngaihzawng neih vanga nupa kar buaina te, Thlarau nuna dakna leh rilru lam natna, stress, anxiety leh depression, panic attack kan tih te leh eizawnna kawnga tal buaina te, rawngbâwl hona kawnga inngir nghona te sawi dawn chuan kan nun hona kawnga harsatna tam tak a awm a ni. Tunlaiah hian rilru lama vei ngah Phurit phur tuarna leh ipikna hnuaia awm an pung nasa em em a. Kan nunin harsatna tam tak a tawn vanga phurit phur kan awm a. Chumi piah lamah social media ah han lut ila, kan rilru tawtna leh ipikna belhchhah turin dawta intih mualphona te, inchhaihnawmnahna te, inbawlna te, inhnialna a thlak tak tak te leh politics chungchanga inhnialna leh inchirhthehna te, international politics leh international relation tha lo em em chungchang te, ruang chhar te, inthat tih te, rukru man tih te leh inpawngsual tih te, drugs tawlh ru man tih te leh chanchin ngaihnawm lo tak tak, ngaihthlak zawng pawha hahthlak tak tak hi a tam em em a ni. Chuvangin tukin chu thu mawl teh hi zir ho teh ang u. Hriat zauna leh bengvarna lam chi pawh ni se, kan hriselna in a tlin tawk bak thu hahthlak leh chanchin ngaihnawm lo ang chi hi chu ngaithla tam lo ngam ang u. Kan taksa leh hriselna in a tlin chuan kan ngaithla leh mai ang a, kan dinhmun mil tawk ngaihthlak tur kan thlan thiam a pawimawh a ni. Kan taksa leh rilru leh thlarau hriselna hi kan dah pawimawh hmasak a pawimawh a, nun nuam leh zangkhai taka nun kan tum a, chumi kawng chu kan inzawn a pawimawh a ni. Thawhriltu chuan finna a nasat poh leh buaina a tam a, Hriatna a pun poh leh manganna a pung a ti a, hei hi a dik tak zet a ni. Israel leh Hamas indo thu te, khawvela ram leh ram, hnam leh hnam inkara buaina thlen thu te, chanchin thar an nei zung zung a, khawvela thil tha lo thleng te kan lo ngaihven a, kan lo hriat ve nghal zel theih tawh avang hian, Rilru leh taksa hriselna nghawng khawpa beng tih var tuma kan beng kan chhit te pawh hi thil awm thei a ni a. Kan hriselna ina a tlin tawk zelah thu tha leh zai te min tihahdam thei thu hlu leh tha kan thlan thiam a pawimawh a ni. Hnathawk pah te, zin kawngah te, lirtheia chuang pah te leh i hun i hmanna hmun apiangah i thu ngaihthlak tur thlang fimkhur la. I rilru nawmna leh hahdamna te, boruak zangkhai i hipna turin i beng i dawhna, i beng i chhitna lam fimkhur ang che. Mi tam tak chuan hlau chung chungin thlahrang thawnthu te hian ngaithla a. An intihrehawmin an intidawih zual zel zawk thin a ni. Thu awmze nei lo leh ngaihnawm satliah hi kan hlawkpuiin kan mamawh vek lo va, phone hian kan hun min chhuh hek nasain kan hlawkpui theih tur thlan thiam a pawimawh em em a, hahdam kan mamawh fo tih hriain kan thu ngaihthlak tur thlan kawngah i duhtuiin i fimkhur zel teh ang u. A nih loh chuan keimahni rilru hi kan intih ipikin kan hrehawmna kan inbelhchhah mai mai thei a ni. Chutiang chu kan hriat loh avanga rilru lama harsatna insiam belh te pawh hi kan awm thei hial a. Kan ngaihtuahna hruai ngil thei. Thu awmze nei hi a tam em em a ni, chungte chu i thlang hram hram ang u. Tute channel mah kan va sawiselin kan va dem lo va, keimahni hriselna mil leh tlin tawk thlang thiam turin kan infuih mai zawk a ni e. Lalpana thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, chawlhkar thar min hruai kai leh ta kan lawm e. Tunkar ni bul kan tanna turah hian i thu ngaihthlak tur thlang fimkhur la tiin keimahni leh keimahni rilru tawtna leh phurrit kan inbelhchah mai maina tur thil te ngaithla tam lova. Lalpa kan tana hlu leh pawimawh leh kan hlawkpui tur te thlang thiam a. Nun zangkhai leh hahdam taka kan hman theihna turin khawngaih takin he thuchah tawi teh hi ngaithlatute tan malsawm thar leh ang che. Min hmangaihtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.